Jessica Lansford, kumkumit. Country investigators and hen asaidan chuan Jessica hian a room hi angai poimo ema a phalna lo chuan tuma lu a phal lo bok ani a soizel dan chuan in atanga hmun hla a ama thu in a kal ngai lo boka a chan chu tuma a ring lo ani Jessica hian apa hi angai na ema abula hun man te hi nom ati thei hle thin ani St Petersburg Times in atar landan chuan apa nen hian motorcycle in an leng dun thina saloon bar and grill US 19 ate karaoke azai turin an kalfo thin ani ama nge in a thian te hril dan chuan alo puitlin huna zai thiam takni atuma Olympic swimmer tele fashion designer ni atum telbok in China lampo atui chan viawa makeup te po ama in ain siam chop thina arong du ber chu purple ani church youth group King's Kids antia chuan ain mangve hle boka abo ma zan po hian in khomna atelve nge ani Philippians 4:13 I can do all things through Christ who strengthens me ti thu pui manga anin ti siak na tur atan ain buat sei mek bok ani no telem le ramsalem angai na ema arum po chu tiang chuan akhat nuk maya abo nu hian achung da chuan thil hriat chu an naya angai nat em
purple dolphin chu abautel ti an hmuchuak ani mi bo abikin Hmeichhe an nom thu report ani rengin police te chuan an area vela sex offender case lo nei to zong te an dap chuak vek thina Jessica I bo tu ka tang hian Citrus Country Sheriff Office te chuan chu tiang chuan an area vel chu an dap chuak ngala detective te chuan an hnuwa sex offender pakhat John Evander Khui kumsomli paruk mi chu a in register na address a chuan omlo ani ti an hmuchuaka hetianga case nei to te reng hi an nom hun an son donin thu nei tu te lam hril hrim hasa tura ti an ni a ani ero in report masalawin alo ombo taringot ani detective te chuan John Khui chu au naw nu Dorothy Mary Dixon kumsomli pasari le abialpa Matthew Ollie the church kumsomthum pakhat le an fanu le an mak pa te chena 6647 Snowbird Court trailer muna chuan anin son nia thudon ani a investigators te chuan chulai hmun chu kal ngalin John Khui chin chang chu an chui tan ta a detective tena Dorothy Mary Dixon te inan han thlen chuan Dixon abial pa le an fanu te chu an lo oma an ni chuan John Khui omna chin an hriat lo thu chu an soi vek hloma an bula a khosalo ni in an soi bok ani an chen hmun vel an han en kul thuaka John Khui emo Jessica nu matal mu anin beise ani ma se thil poi ber chu John Khui thom hnoda an hmun en na chang an threlo chu ani detective te chu Jessica I bo atanga ni som pa ko hnu March ni som palia Dixon te chen na hmuna chuan an kir le a chuta chuan John Khui thom hnoda an hmun ni an hria chu an haidara ma se thil poi mo an hmulo ama ero chu an matresa chuan thisen an hmutatlat mai chumi awang chuan John Khui chu person of interest ada in uluk le zolin awmna an chui le tanta ani a u naw te chuan a chen na bulvela mi te chu an zot kula ma se kar ni liam ta khan chulai hmun chu alo chu san dei to a mi minglem hoin Georgia Savannah huna alo kal dei ni in thu an dong ta ani John Khui hi fit nga le inches level le ka sang ani a kumphu lawin alang upabok ani apuitlen hun tamzok hi dan ne na in kal takin hun a mang thina abuai reng mai ani kumsom thum chungin dan bo chiat awangin voisom ni palingot an man to bok ani Savannah Georgia atlan bo dan atang hian Jessica bo chung changa ain nam hnoi ngei niarin ani bok Savannah huna homeless shelter a ain zi alu hnu hian Savannah police te chuan Marijuana tolruk chung changa thuzo fia turin an la a ma se chelrei lawin an chu avele mai ani John Khui chuan Savannah chu omreng na chi ni a hriat lo awangin in son zai a rel ta a Augusta Georgia mel zavela hla chuan ain son le ta a Salvation Army shelter hmuna chuan ain ngata heti hunna zethi chuan Jessica bo thu chu National News hrang ti chu ani to a report then khata chuan John Khui chu rin kaiber ani thu pu an puang boka athalak te TV a an tar langin awmna chin hria chuan police station hnaiber hril hri turin an ngen boka Salvation Army shelter hmuna an secretary chuan an thona hmuna mi pakhat lo thleng thar awm thule chupa chu TV a Jessica I robo tu nia an rin ne na anin an thu a report ta a Augusta police te chuan John Khui chu rin hlel thil thuwa an man ta a tin atlan bo na Georgia hmuna sex offender anga ain register lo chu an man chan ani bok ani ti chuan Augusta police thunei tu te chuan Citrus Country Florida Sheriff Office thunei tu te be phangalin thil om dan chu an hrila Citrus Country detectives Scott Grace le Gary Etchison te chuan Mars ni som pasaria John Khui chu interview nei pui turin Augusta an thlenga darkar engmozat nuwa po John Khui chuan aphana sa hle maya Jessica I bo thu engma hriat lo thungot asoi chuak ani detectives Etchison le Grace tele FBI atanga special agent te chuan John Khui chu tlai dar ni le achan ve Mars ni som pasari kumsang ni panga khan interview an nei pui le ta a transcript a alan dan atang chuan Grace chuan John Khui chu Jessica chanchin hriat theina turin thei top chuin adopa Etchison ve thung chuan zai do takin John Khui chu athlem thunga aril ru ne atuma ama soidan chuan mihring na indo thiam takin zo na ka zotani ati an interview laklo lai chuan detective Grace chuan John Khui chu
lie detector test a hman ngam le ngam lo azota John khui chuan ka hrelo engpo ni se lawyer kamamo ti in achanga transcript a alan dan chuan John khui hian voice ri lai mai lawyer mu adu thu asoi ani John khui bok chuan helai hmuna nge hian lawyer kamamo ani in hriaem ka thil ti lo na amin min pu chuan ka tilo ani mai lawyer chu bia ka he thil hi chin fel vat ka du ti in asoi le ta a detective te chuan John khui chu zona an zo chhun zom le a ma se lawyer ero ngai tu sak ani thi an hmuh thu an soi bok ani a ruang chu Leesburg Florida hmuna mithi ruang dana chuan an la phei ngal wata chuta chuan Dr. Stephen Coxwell medical examiner for the 5th Judicial District chuan autopsy ati hnala
chuta tang chuan Jessica chu phuma om lai hian aladam ngei ani ti hmu chu ani a athi hmadar ka ruk vel liam ta thlenga pawngsual ani ti hmu chu ani tabuka a pumpui chu aruak hle a autopsy atang alandan chuan nithum vel engma ei lawin alo om ti na ani ataksa chuan cocaine ti na hnu ma hmu ani tabuka ama chuan ati don lo ti hriat sa ani a John Kui thil ti nge ani ti annem het bok ani pathian ni kumsang ni panga Mars ni som ni khan John Kui chu Citrus Country Jail Licanto Florida a dalu ani a housemate afar nu tele midang pali te po chu dot soi awang le child support pek tok lo awang man an ni bok ani homosa sa khomi le sa te chu an lung oi lo hle a an thinrim hle boka na taka shem turin an phut ani Jessica pa Marks Lanford po ril runa le thinrim takin hun amanga St. Petersburg Times a hrilna chuan ril runa le nukul teuh chungin tuna chuan ka fanu alo hota tin asoi ani ma se anhuwa CNN in akomna chuan camera chu anin direct takin John Kui hena chuan ti hian asoya shrem huna nasa takin kangra lang che death penalty imungei ka bai sei tin Mark Lansford chuan naupang dangte hetiang misuala ka veng him tur hian enge motak anti angai ani ti hria in afan ruang an hmu atanga kar khatna chia chuan Florida State Legislature te hena dan khauzo ka siam turin angena Representatives Charlie Dean le Nancy Arzenziano te puina in bill hreom takarei tak jail tan hun chung po seile hetianga sex offender te electronic checking device mang an chin chang chui reng tu tur the Jessica Lancelot Act chu Governor Jeb Busan main ni kumsang ni panga khan rang taka proofin assign nan ta ani heti lai hian Jessica pa Marks Lanford chuan dan an pas tap mason zel nan thei top achu zela no pang role te sex offender laka veng him turin bikers pol Jesus bikers ti chu afanu hriat reng nan adin bok ani an pol thil tumber chu meichia le mi pano pang te ven him ani a umbora chuan afanulem tatu achuboka St. Petersburg Times a hrildan chuan papera afanu thalak achuan mai ai chuan ama taksa ngei achuang tur ani ti in asoya asoi zum zel na chuan ka fanu hmaya du tokin ka chul le theito ani he taksa hi ataksa lo chuana ani si a ti in asoi le bok September ni somthum kumsang ni paku khan John Evander Kui chu atan na huna hreum takanat na eng emoturin aboral ta ani